Hello guys. Hello guys, welcome to my BBN TV channel. In TES to my house. In the my house and Hello guys, my BBN TV channel in the to my house in mau toy kha engtinga siam din kha hei tennis sum tina ni hei tui lungin siam tina ni. Mau tuai kha dam putu nen siam dana tui deuhin vawiina mukbang lo vang naktuah mukbang a chuan vawiina nizan ah ei nasa lutuk a vawinga vawiruk vawisarih kal tawh a ei nasa lutuk a. Kai e nasa lutuk a maw? Mu thei em? Mu thei lo. Zan ten ten ka. Mu thei lo maw? Va e nasa awm. Thu buk lui a pawh ka e tawh lo. Engti kha nge? Zingah. Tukin zingah maw? Aw, mau te khawn lai ka ei zel. I i i e zel a maw? Nang biakna i e ve zel em? Eh, khai va zia lo ve. Engvang ber nge ni ang? Kha dung doi oi kha eng lo kha. Eng chu kha mix chu thak kha ti lo a. Ke pu thak ka ti lo. Spicy sia thak kha ti. Spicy kha thak ka ti lo hemi thak zel a. Mui kha thak zel. Mui. Um. A hma mi bawm a mi awm kha enge hming kha ka lo hre leh ta lo kei pawh kha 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 a thak tha an tia mahse nangni khan thak in ti ta miah si lo a khami kha a nih ka ring deuh a in pum tlem han ti dik lo deuh tu chu maw buluai kha e ve em e to tia maw Ie awmzia chu maw ni thei ania amarawh chu hlauhawm chu ni lo a ni ei tur a siam ania mi pawn an ei thin a mi tam takin an ei tawh a mizo pawn an ei a vai pawn an ei a chinese pawn an ei a ih mi chi hrang hrangin an ei a ni maw kha kha hlauhawm a ni lo ei tur a zawrh a ni uai uai te pawh ei tur a zawrh vek chu chu a ni mai a ih hmarcha ngam aw changma te pawn an ei ang. I keini te pawh kan ei thin inah te pawh maw chu chu nia ama tam tak thak chuan thak ka ti zel ka ma aw chu chu nia awmzia chu a tam pawh khan min an ei thin a ka rin dan chuan nia in pum khanin khami enge aw pakhat zawk kha thak deuh an tih thak in tih miah loh kha kha zawk kha ngei lo a nih kan ring deuh a a chhan chu Spicy kha chu hma pawh an in ei a chutiang in insawisel na kha in nei lem lo a a thak khai ti viau a amaherawh chu in pum that lo leh khatiang kha chu hma pawh khan in insawisel chiah lo a nimin a thil ei hmasa zawk kha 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 a fuh vak lo a nih ka ring deuh a maw pum tan khanin chu chu nih ka ring a tichuan biak lo nang vawi zan mawi ek a vawi nga a zing a e ve em. Chhunah te em vawiinah? Aw. Eh, ni dangah ani leh vawi zat nge ek thin reng reng? Vawi khat te ek thin a. Ni ani leh bibi nang vawi zat nge ek? Ka maw? Vawi nga te, vawi ni te, vawi sarih te ei tin ek tin. Ni khatah maw? Aw, ni khatah. E thin hrim hrim maw? Aw, spicy ei chuan. Aw, ei loin. Eh, spicy ei lo chuan chu vawi khat chiah ek thin. Zingah nge zanah ek thin? Zanah pawh umm. Zanah pawh englo pawh ei thin. A chhuah hun hunah em em i? Aw chhuah hunah e ei. Regular in a pangai engtin nge dan pangai a ek dan kha i nei em? Biakno dang, biakno ner vak vak suh i hmel kha. Tui pangai te ka ek thin a. Ner vak vak lo tur, ner vak vak chuan in a lo leng. Hrehawm tih hmel kha am lo tur nia maw? Tui pa tui pangai te ka ek thin a. Tum tum pangai te i thin a maw? A ni lo tui tui pangai. E e kawtha lo te pawh i thin a maw? Umm. Nia hmarcha ei chuan teh kha chuan a awm duh a, awm thin a maw? Awm ve thei nia. Mahse mi hian an ei thin a, khatiang hian an awm ve kher lo mai thei a nia, hrisel lai a inchen lo a, hrisel that loh chuan ti tih chi pawh a ni lo, vawiinah pawh inti lo anga inchawl ang a maw? Umm naupang kha en zel a. Umm enga? Naupang kha en zel a. Naupang kha an en zel a? Enge an in en? Kan ei lai Kan ei lai Kan ei lai a? Kan en lai kan ei kan ei lai en zel a. E ei lai a en kha maw? Ha chu pawi vak ami? Tu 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 ti zel a mani kha. E e a nia kha te chu naupang chuan naupang an nia maw engmah kha chu an lo vak lo a nia hmun dangah te pawh eina kan zawng anga maw khalai naupang ho khan hian nin awm ve hrim hrim mai bawk a an lo awm ve duah thin kha fuh lo ka tia tichuanin vawilah chuan mautua te chu va khawrh leh maw ramah te chuan e a va nuam dawn ve chu. Mau tuai khawr pa mau tuai khawr pa chuanin e ziai ziai mai maw. Aw thosi min seh zel e a. Eh. Ani tak chu. Um. Chuan khai mau tuai chhum chu tin nge ti khanin in chhum ngawt ngawt mai dawn mi. Dangpui thu te chun tel dawn tawh em. Engtikah nge tel dawn? A tui kha zawh vek hunah maw? E chu han hawng leh thin ve khaw maw? En leh thin ila. E khai tui khaw tam lek lung ve kha. Tui kha pai ang alawm a dang. In pai ang maw? Chumi zawhah dangpui thu chun tel ang a. E dangpui thu tel lo in ei ngai em? Ei thin maw? In ei thin em nangmahnin? Ei vak lo mi? Ei thin a maw? Umm. Ani leh vawksa leh dangpui thun ei ngai em? Ei ngai lo maw? Dangpui thun leh dal in ei ngai em? Mix thin em? Dal ah khan dangpui thun tel ngai em? Tel thin maw? A tui em? Tui maw? Dangpui thu hi eng eng anga in tel thin? Aw, ei reng ami nitin? Nitin ei char char maw? Ei lo maw? Dangpui thu tel lo in chaw pawh ei thei lo a. E, biang na maw chu dangpui thu tel lo chuan chaw pawh ei thei lo a. Bibi hi inang. Keimah cu motor le a lua pawh dam putu ka tel ti. E a lua pawh i tel thin a maw? Um. E i nu in kha mei chu rawn a chhawm tha a um han han chhawm tir ru i nu kha mei kha aw ti khan chhawm anga um mautuai in hmeh eng nge chawhmeh dang i hmeh dawn? Eng nge dang maw? Mautuai ringawt. Mautuai ringawt maw? E Tui dawn ve tawh aw. Ei leh teuh mai dawn mi. Bul luai te nge hmeh vek aw tawh aw. Mau tuai nia. Aw. Vawksa chu ei tha duh mang bawk si lo tawh aw. Vawksa thau kha i nei ngam tat lo a tuin ti lo mi. A eng tel lo chuan ei thei lo. A eng tel lo in a. A eng tel ngai. In rilru mai mai nia maw. Vawksa thau kha aieng tel aiin tel lo khan tui zawk a ni. Mahse entin nge in siam thin ka hre lo a, in siam dan zir te pawh a ni ang a, in vawksa chhum hi a hel thin a, sak thin a, chuvang chuan a tui lo a ni. In sa chhum reng reng hi a sak vek thin a, sa chu hmin deuh hlek hi a tui tlangpui a maw? Vawksa te phei chu sak fun kha a tui lo a, tui tih chu tlem te an ni. Vawksa sak deuh duh hi an awm ve a. Mahse, a tam zawk chuan vawksa hi hmin tha deuh zai hi kan duh a, a tui pawh tui bik a ni, a hanna pawh a chhuak bik a. Nangni chu hel thin a, a sa a thau te pawh ei a hrehawm thin a, sak tung zel a. Chuvang chuan a thau hmui hmer hmuina pawh kha in seh chhuak thin ta lo a ni. Aw! Enge ni? E, khai. Va hnawt nasa ve ar ami? E, naupang a. Naupang a lo kal ni maw? I farnu te pawh kha. kha an harsa ve a, mahni khanin mukbang han tih ve te pawh kha a duh deuh ni khan ka hria maw? I farnu nia, ani kha chu advantage kan pe thei engem aw te pawh kan ti deuh ka rilru te te chuan an harsat viau si kha chuan enge ngaihdan deuh? Ka nau alawm. Umm i nau ania, farnu chu nau tihna ania maw Mizo tawng chuan. Nau tihna, nau kha chu farnu kha nau tihna pawh ni chiah lo a, kan u kan u nau a hmeichhia te kha kan u emaw kan nau emaw kha Mizo tawng chuan kan farnu ania. Unau nu kan ti ngai lo a maw? Unau unau nu tih kha tawngkam tawngkam dik lo ania. Farnu tih tur ania. Chuan mipa an nih erawh chuan unau pa tih tur a ni. U pawh ni se, nau pawh ni se unau pa ania. U chu u u tiin kan sawi bawk a, nau tiin kan sawi bawk a. Marawh chu u leh nau nau zawk nge u zawk tih Sawina ni lo, unau, hrim hrim sawina khan mipa chuan unau kan hmang ta, unau pa kan ti ta. Chuan unau hrim hrim kha awm bawk ta. Unau hrim hrim anih chuan unau engzat nge ni kan tih chuan hmeichhia te mipa te pawh kha an tel vek. Mahse hmeichhia ringawt kan sawi dawn chuan farnu kan ti thin. Nau pawh farnu, u pawh farnu, hmeichhia nih chuan mipa nih chuan farnu ni lo maw? Kha kha Mizo kan tawng dan thin a nia. Mizo tawng Tun hma atanga Mizo tena an lo sawi dan thin a ni ta. Chu chu i nau chu kha nichina khan ka zawt che a, mukbang a han tel ve a khatiang a pawisa han hlawh te pawh kha a duh ve a, an harsat em avang khan aw khawngaih thlak pawh ka ti a maw. Chu chu i nau lo niin a zarah an harsat viau si kha chuan hnathawh tur te an hmu tha lo niin ka hria. Tiraw? Hnathawh tur te an hmu tha lo a, an pa pawhin inhlawh na te hmu lo a, inhlawh hlei thei pawh a ni lo em? Eng an dinhmun kha? Mangzar mangzar pawisa. Pawisa mangzar a daw. Rita puta puta pawm dulo pawisa pawh. Aw. Jang pui te ka mangzar. Chuti chu Rita chu inhlawh tir angai nih chu nangma bula tawh i hnuai ah. Ama a benga a benga pawisa ka la anga. Zuin turin kal zel. A va zia lo ve. A bela anga kal ang. E i chhan deuh angai nih chu chuti chu aw. Voi khat a vel tawh hla ma. Kema rek alawm heta kha. Aw. Vanhnapa te an rek ve lo mi? Kema rek. Vanhnapa chu an hlau ni maw? Kan dawi thiam a ma ha. Dawi thiam a? E. A va rap thlak thin ve. Turula nau turula u lo. Nau. E. Turula u. A va den awm ve dawi thiam chuan. Chuan chu hlau deuh maw? Zir ve la dawi te chu. Eh, pe lo ka lau. An ni te chu chakma pawh ni lo a dawi an thiam tawp nang. Eng hnam nge anih kha ni kha? Burmon. Aw. Mok hnam an nin ka hria maw? Mok kan ti mai ka aw khatiang khan nia ni chu. Burmon. Nangni te chu chakma india dawi te pawh thiam daih zawk tur lawm i ni. Naupang pawh an thiam alawm. Dawi dawi lo i mak pa chu dawi thiam deuh chu i lo ṭih deuh maw? A buai thlak ṭhin hle mai. Aw. Chuanin ek chu la chhuak em tunah? Tlem tlem chu chhuak a. A dam chho mai ang zia mai ang maw? Nia hrisel that dana zir te pawhin khang kha chu a awm thei a. Mihring kan inang lo a, pum chak lo deuh te phei chuan ho te pawh a ngei lo thei a. Mar chu mi hrisel tha, hmarcha ei thang te nih chuan chutiang a han a hlauhawm chu a tling pha lo ang mi pawh an ei fo thin tlat a maw chu chu hriat tur a nia chu mi vanga a tirah kha chuan i tih hmasak ber kha chuan kha hmain alo ti tawh thin a spicy te pawh khitah vcp dah te pawh ti tawh thin kha maw kha vang khanin a tirah phei kha chuan ka hlauthawng deuh keimah pawn ka tih tir vak duh lo che a a pum te nanga tih te pawh kha ka ngaihtuah a marawh chu i lo ti tawh thin a chutiangin nat phahna leh khatiang kha i nei lem lo a one chips te pawh i lo ei tawh a khang te pawh kha chhiat phah a i hmang lo a tin mai awm ngai lo a tunhma erawh chuanin tlemin a vawi khatna chuan engmah ni chuang lo vawi hnihna khan in ngei lo ve deuh niin a lang a chuvang chuan vawiin chu in chawl mai anga maw ni dangah tih leh dan te pawh a la awm thei tur a ngai ila thil hlauhawm a ni lo kha kha ih ei tur a siam a ni umm chuan. Enge ni han nangmahni hian thil han tih chak deuh te nei em? A sa a? Aw. Ka pu, he lehkha hi kan pa ta a ni a, engtihna nge maw ni le? He hei chu Postal Life Insurance Policy Bond a nih hi. Kan pa chuan min boral san tawh a, min han hrilh chiang deuh teh a. In pa khan kum 2020 January khan Thlatin cheng zaruka pek turin Postal Life Insurance hi a lo ti ve a, he a policy lak hian cheng nuai thum thleng a cover a, a pek zat erawh cheng singhnih vel chauh a ni a, mahse borual tak si ah chuan cheng nuai thum hi kan hnenah i rawn la thei tho dawn a ni. Kan pa in policy lo lah chu chhiat tawh karah a lawmawm khawp mai. Hriat miah lovin kan tan pawisa min lo khawl sak theuh a lo nih hi. Ka hmingin a thar hawn ve leh nghal tur a ni. Ni e, Postal Life Insurance hi mi te ber atanga mi lian ber thlengin anmahni inhuam ang zatin a policy hi thlan tur a awm a, pawisa khawlna tha tak a ni sin. Life Insurance policy titute hi chu an thi emaw an dam emaw pawhin a hlawkna hi anmahni mai bakah an chhungten an tel zel thei a ni. A sang khawi insawn mai ang u aw he lamah umm. Umm e. Umm. Sawi tur pawh han hriat chhun zawm mai va har ve ta rawh. In han insawn takah chuanin. Vawiin lamah te chuan engemaw thil tawn danglam deuh deuh te an lo nei leh lo maw? Engmah in tawng lem lo mi? Mautuai te chu zam ang i khawrh a? Aw. Sawmruk a? Biak lo te a? E, Buluai a? Mau sa turin a kal a maw? Mau sa pa pawh la khawrh thei tho ang chu a? E, chuti chu an rawn hlawhtling viau ang an ni chu a. Ramah hianin a lo e vak mai ngat rawh ni. In hlau thawng em? Hlau thawng lo maw? Entin nge a hreawm viau em tunah te hian? In in pum te na em? Zana chu pum na ke ma chu. Tu zana na em? Tuna chu na lo. Na lo maw? Um dam chho mai ang tro. Um dam chho mai tur ani. Thil hlauhawm viau ani lo a. Chuan lam lampang kha bul luai kha chuanin a tuipui khawp mai a lam leh te pawh kha chak a maw? Naktukah ka lam leh ang te kha tia sawi zuk zuk a. Marawh chu lam kha a chang kha chuan hmuhnawm chan te pawh chang thei a, marawh chu hmuhnawm taka han lam reng mai kha a lo har ve deuh a ni ka ring a music a zir te pawh khanin hla kha kan play ri ngam thin bawk si lo a, a hla kha eng nge ni ih hla common deuh deuh ti mai ang hla lar deuh deuh kha hmang thin si a maw chuvang chuan a pawi thin ta copyright khan rawn claim thin kha chuanin kan tan khan a pawi zel ta chuan thil pakhat han sawi ka duh a then zawl atangin rawn zin tum an awm deuh niin kan hria maw mahse la chiang chiah lo a an lo zin mai thei a an lo zin chuan nangmahni vanga lo zin tum an ni. Anmahni kha summer vacation hman an duh a, Bangkok a kal tum an nia. Mahse helai hmun tlabung vel leh chheh vel ah in video te an han en a, nangmahni pawh hmuh an chak ta tlat mai cheu a. Chuvang chuan helaia khatiang hun han hman kha an chak ta zawk a. Nangmahni vang lo zin an ni dawn ta nih chu, an lo zin a nih chuan maw? Chu miah chuan nangni pawh thuawi takin fel taka in lo awm a ngai dawn a, mikhual kha in lo chhawn thiam a ngai nih chu, mikhual chhawn in lo thiam a ngai dawn a, an lo zin hunah khan lawng ten in lenpui te kha ngai dawn a ni. Fel deuha in lo ih welcome kha ngai dawn a, in lo duat anga anni pawn an duat dawn cheu a, an ngaihsan vang chu a lo kal a ni dawn a, nangmahni vanga mi helai a lo kal nih chuan tha takin lo welcome anga, fel deuhin an duh zawng te, an hriat loh te in hrilh anga ih tanpui ngaihna pawn lo tanpui anga kha kha tih dan tur a nia. Chuan in hming kha A thang leh zual dawn nih chu an fak leh zual dawn cheu a, anni pawh khanin e tlabung zin chu nuam em em bibi te an fel bawk si a, video kan en aiin a takah an fel daih mai a, thu pawh an awi a, an bula awm pawh nuam lutuk an ti ang a, video te pawh kha mi khanin. Engtin maw? Aw aw ka lai kha tha. Han sawi leh teh. He kam to mai tlabunga kan lawm che u. Aw. A va han biak ngawt te an sawi ve teh nang. He kam to mai tlabunga kan lawm che. A va han tha ngai ve. Aw. Hei kam to maw? Aw kam to mai tlabunga. Welcome ti tur welcome. Welcome. Oh, welcome. Welcome to. Oh, welcome to. Welcome to Tabunga kan lawm che u. Oh, mai tlabung kha maw? Nia mai tlabung kha tha. Um, mai tlabung ti tur. Mai tlabung kha pawimawh aw. Um, e a chiang alawm tawh. Mai tlabung kha. Ti kha in lo tiang a, chuan Theka te pawh an kal duh mai thei. Chakma khua te pawh an kal duh mai thei a, lawngah te pawh khan an chuang ve chak mai thei. Khatah te pawh inpui anga fel deuhin Tichuan an ni pawh an lawm dawn a ni. E Biaknawa te, Bibi te chuan fel lutuk an khuak an kal a, nuam lutuk an inah te kan leng a an ti ang a. Tiang khanin mi kha hmelhriat kha i neih phah dawn nih chu, hmelhriat neih chu a pawimawh a. Mi hmelhriat pakhat mah neih loh chuanin thil tih buai thlak thin a maw? Chuvangin mi hi kan mamawh a. Mi pawn min mamawh ve hun a awm a, chutiang chuan inmamawh tawn kan nih vang khanin mi te nen kan indawrna kawngah khan that deuh khan awm thiam a ngai. Nangmahni ngaihsak a lo zin vang vang chu chu Bangkok kal aiin in bula kal kha an thlahlel a rawn kal dawn tih dan hi a ropui deuh mai nia. Umm chu chu a ni. Nangin zin ve chak em? Aw. Zin ve chak em? Zin ve chak maw? Aw. Khawiah nge an zin chak? Aizawl ah. Aizawl ah. A hma kha chuan Lunglei hian chak hria tawh. Mahse Lunglei chu i han kal zeuh zeuh ta. Lunglei chu hnai awm lo. Hnai maw? Lunglei chu hnai awm lo. Aizawl chu in kal chak ta tlat mai tunah chuan tawh. Bialnu nang Aizawl ah i kal tawh em? Ai, Lunglei ah che ka kal. Eh. Bibi chu Aizawl ah kal tawh tawh. Aizawl ah pawh kal. Sanjay nen. Mahse Aizawl ah khan zanah chauh tawh i awm. Aw zanah. Chhunai hmu lo tawh Aizawl kha. Chhunah hmu lo. Chhunai hmu lo a. Zanah ringawt i awm a. Zanah ringawt kan kal. Kha khan engtin nge i awm dan? Motor ah i awm ringawt ami? Motor ah awm ringawt, motor ah ka mu a. Motor ah i mu a. Eh, chhuk miah lo i chhuk pawh. Chhuk mui, chhuk miah lo. Eh, chuti chu Aizawl leilung i la rap lo nih chu tawh. Motor atang ringawt in Chuanin thil kha chiang lo a maw? Motor nin chiah lo. Eh. Motor chil kha ka hlau lo. Motor chil ka hlau a. Oh, bus tam lutuk zan ah khan. Christmas light light pawh eng lo zan. Oh. Jimit jimit ti te. Engtin maw ti? Light kha ma la. Jimit jimit a ti a maw? Oh. Eh. Tam lutuk tam lutuk light chu. Christmas light. A mawi em? A mawi lutuk. A mawi em aw? Aw bus ah pawh light an dah. Aw. I chhuk chak em bus atang khan? Chhuk chak e. Chhuk chak a. Mahse chhuk ngam lo a. Chhuk ngam lo. Ngate nge chhuk ngam lo? Motor tam lutuk a, motor ka chhuk ta lo a. Aw, a chil che lo maw? Motor kal zel zan a. Aw. Scooty te bike te kal zel. Aw. Chak deuh deuh an tlan em? Aw chak deuh in an tlan zel. Lungleh pawh heti an to. Aw. Tlan zel. Aw. Lungleh kha in i chhuk ngam em ni le? Lungleh maw? Aw. Chhuk chu ngam. Chhuk chu ngam a maw? Aw. I chhuk chuan i kal nasa em kawngah te chuan? Kawngah chu kal nasa lungleh chu. Aw motor hi a rawn su dawn lo che mi? Motor chu a rawn su tep lo che mi? Hetang ka ti a ka kal zel. Eh entin maw i tih? Hetang ka ti a. Eh tikhai ti zel a i phar zel a maw? Aw phar zel a. Eh. Kal zel. A va tha ve tawh. Aw. Kha ti hian phar zel tur nia maw? A ni lo chuan rawn chil mai ang tawh. Rawn chil mai ang. Aizawl lai phar ngam ngem ti khan? Aizawl chu ngam tho ang. Ngam tho ang maw? Tam bawk sia mahse phar seng lo ang a. Tam bawk sia maw tara kha. Sunday line chu englo chu an englo tin. Motor khal thei lo ang ani kha Sunday line. Awle tikhanin nia vawiin tlai chu Kha kan chawl mai anga maw? Tichuanin hei bul luai a awm bawk si lo a, inpui inpui pa ber a nia. Ani hi eng emaw ti riau khanin a video ah hian a rawn hit viau thei zel mai a. Chuvang chuan ngeitu tam tak nei mahse la eng emaw ti tak hian video hi a ti hmuhnawm thin bul luai pui hian maw a ti vut vut zel mai a, a danglam ve a. Umm tichuanin kan duh tawk dawn anga ih fans te kha. Han bye bye ula in vaiin fans te kha. Vaiin fans te kha. Bye bye ule. Bye bye ule. Video te pawh. Sorry te le. Video te pawh. Video te pawh. Hmuhnawm deuh deuh a. Hmuhnawm deuh a. Rawn siam leh zel kan tum ang a. Rawn siam tum ang a. Kan pumna te pawh. Kan pumna pawh. A zia chho zel kan ring e. Kan zia chu kan ring a. Pathian zara kan dam that chuan. Pathian zara kan dam that chuan. Mukbang te pawh kan la rawn ti leh ngei ang. Mukbang pawh ti ti leh ang. Tunah hian len hi den thei loh tawh. Thei loh. Nga ti nge? A tui a lian a. Tui a lian a, len a den theih loh a. Chuvang chuan. Kema chem pawh ka la mu lo lo, khawbuk lu chungah a awm a. Aw. A ta daih a chem kha. Aw. Tui kang hun a sawn angai nih chu tawh. Aw. Tichuan saw in mautuai pawh a tui la kang dawn si lo a, kan duh tawk rih mai anga. Aw. Nia video te chu siam leh kan tum dawn ni aw. Aw. Chawi tui. Chawi tui le. Awle chawi tui ule. Ka pu, he lehkha hi kan pa ta a ni a, engtihna nge maw ni le? He hei chu Postal Life Insurance Policy Bond a nih hi. Kan pa chuan min boral san tawh a, min han hrilh chiang deuh teh a. In pa khan kum 2020 January khan Thlatin cheng zaruka pek turin Postal Life Insurance hi a lo ti ve a, he a policy lak hian cheng nuai thum thleng a cover a, a pek zat erawh cheng sing hnih vel chauh a ni a, mahse borual tak si ah chuan cheng nuai thum hi kan hnenah i rawn la thei tho dawn a ni. Kan pa in policy lo lah chu chhiat tawh karah a lawmawm khawp mai. Hriat miah lovin kan tan pawisa min lo khawl sak theuh a lo nih hi. Ka hmingin a thar hawn ve leh nghal tur a ni. Ni e, Postal Life Insurance hi mite ber atanga milian ber thlengin anmahni inhuam ang zatin a policy hi thlan tur a awm a, pawisa khawlna tha tak a ni sin. Life Insurance policy titute hi chu an thi emaw an dam emaw pawhin a hlawkna hi anmahni mai bakah an chhungten an tel zel thei a ni.